lalro late u nau zui ho tu kha enge ni tang le bai mali zau nu lalro le anaw lai kung hi nu le pa nei to lowan nia an u nau te chau hin anom du na lo te han nei ve a an lo chu tuyom na a hla thama wangin ina tang nan pai mai thina an lo atanga mualet lema chuan si chu awma an va choi zen zen lowani ni khat chu khuwa chu alum uap chut maya ni chu asa hle maya an hlo thlo chu an tui pai anin zawa an kham talawa lalro la chuan anaw hne na chuan an pia muala si tui choi tur chuna tir ta ni au thu oina ni po chu kal ve maya aliam nuwa chuna re wang wanga thok le khata chuan korruam khok rum ruma thlabar auri chu lalru hlo thlo chuna hreta ni thola ya chuna dinga angai thak chian nuwa chuan anaw o ngei ni na hreta a thla malu ta achem pui ala silaya puwa anaw tui choina si chu man mo takina panta sok sok maya sia zuk thlen chun anaw chuan tui chu alo thal khatwa alo in sil dai meka a u silai pu chunga alo kal chuan engei ti dona alo tilet ho mai ni chu lalru la chuan ni chin khan yauri kha ka hria kalo tlan thla lom ati chuan lai kungi chuan makati hle maya a aw lo thu lo soyani sia anom lai chuan ngal rual tlan ri khup khup ri an hria anin ena aron tho fu maya an dar te chu aron vot seng seng maya an hanin en chian chuan an kor chu thisen alo kai tur maya nim kara tang chuan aron thele thot thot maya tu ma chu mu an nei box si lo an chawa an thla ma chun an lu ta an piara la chuan tuemo aw roi mai re po om lovin anin siam ta sok soka an ho ta ni an ho kong tluan chuan an mu thei si lo hian an bula aron thori sung sung maya kong sir tlang sam buk le japan hlobon kar tang chuan o tham trik triak hian oi tin azui kong tluan thak ani ome dai an thlen chuna re ta lau thabarin khuwa chu an lu ta au lalru la phei chu lukol rotin adam lo pha ta ni an tia ni kan office a tleirol thlashang a minga ba ka pass ve nuwa chuan chungte ti buai lawa mania in to del ve tumin na tho tur chu ka zong ve tangat ngata na tha ve te ba ka ngaya chuan interview chu ka ma chhon ve deuh zia thina result an tar chua piang in ka thleng ma saber fowa ka tling lo ma saber zia bok ka beidong lek lek fo thina ni ma se ka thom tok na chu company pakhata ka mu ve tange nge a hun bineya na thok kan ni lo boka achang in zanlama kan tlai war deuh thonga achang le zing taka tho ngai chang te hombok thina kan na thona mun hi khopon lama ania afal na maya hemi muna thok te ti lo chu midang mo tur po hi an tam lo khop mai soita kang khan hun binei fel thlip thlepa na thok kan ni lo wangin achang chuan kan ria chil mai thin boka kan office nung lama chuan kham sang wak lo hi oma athanga luite luangin ruwa atlak tam phei chuan lui lian tak luang ri hum ang mai hian thoma nei ve thina na thok ho jinga chuan inkom ngai zol pathum kanoma na pakhatin nga deuh se kan thok tlanga tuma kanin kalsan ngai lowa amai ro chu officer ri nge ngai chang chuan kan ria pui bik lem lowa kanin hosan thin thungani chu company a thathum vel ka thove nuwa chuan ka thian pa pakha jok chuan kan company chu chua sana du thu asoi tama maya ani phei chu kan jinga po na thiam le pu tena andu sakbik lo po dong tam berania bana tom thu min hril chun makan ti deu nadang tha jok a mo po ni si lawa ani hi kan office a ariak ngun berania hetia bana tum ma kara po hian ariak luan zak nge ni a mail dang lap mai te chuan ngai ti tha hlol lawa trong kam thiam le trong tam ve thin takha angoi choi tariau maya
he kan thona atanga kan thian pa aban mania hian kan thian thumin thingpui no dom pain kan ti tia chumi tum chuan kan thian pa chuan chu atum chan chu a soita ni helai muna inron thobe ma hian na thok kan tam thei khop maya ma se hunte kal liama he muna hian thil diklo kan hriat ngai lo thil thleng aum ta fo maya badroom a meichhia trapri hom hom te computer screen a tlerol mel lo lang ringut te thli thomi a silawa kan lekha lengdar le nuai thin te le zanariak thin ten zanreya kepen ri hlop hlop thom an hria thin thu le chumi nuwa office nung lam khama nuiri ruwa aru an hria thin thu chu kan hreta fo maya chuta tang chuan na thokho po chu an bang ta pheu pheu hloma atam zoking bana an thelu nuwa chuan how to thar kan nei hlau maya ani chuan lo ron ti pungin he company hi aron choi nung thar le ta hlawani in hria tangin hei helai hmuna thokta jinga chuan a thu pol le hlo tha pol tak kania nangni ai chuan helai hmun hi hriat po ka hre chiang zo kani he kan office building lian le zau tak mai an soi hran lai po khan keima ngarin kariak thina lo om hi engma ka hmu ve lem hleilowa ma se zan khatero chu ka thom hriat chuan min ti hlau ve khop mai office thlanga luite tang khuan meichhia nui uar uari ka hria chumi nuwa chuan ke pen thom ka hre zui zata ma se engma phei chu ka hmuta chuang lawani in hria tangin kar masa zong khat chu na ka nga wangin office a kom deuh chot ani kha zan khat chu kan printer khol so anuar tlat maya atonar chu azawani karingani manruala tura nunglam ka hoi chi atia chuan tukvera thil phezwa hi ka hmuwa ka hmu suala ka puwa enga awak ka ngai lem lo jinglam dar khat vel bor ni ta in ka hria gate chu aron in soi nok nok maya hemizan hian thli hi atamang ringa chu thom po chu thli tiri ka ka pule tangut peka ma se arik tak ringa wangin kaning ta dewa va en fia tumin ka chuak ta ni gate pon lama chuan tleirol ngo lampang vundang lap mai mitmeng bia lampang hi alo ding reng maya atira chuan karap man hi alani ma se votati thum hril hnuwa chuan ka hlona ai ma chuan ka khongai na chuan min hne ta zoka gate chu ka hon sak ta wata kan thileina hmuna son ka hruai pheya thingpui le chhang chu ka chhop saka ka bemol mol renga min chhang hau lo thung badroom a kain thia luk hlanin alo bo man dai maya gate kha kalok thlapa chabila kal ak tha khiau mai box si main gate ber ka kal si chuan chuana tur danga omlo ti po in hriat ve tho ka ringa makka ti viau mai lavero ka hlau lem lawa ka na chu ka chhun zom le ta zan khat dang ve thung chu zan ma salama thomang chi kha ka hrele ta ma se adan chu adang ta tlat mai le karuma na ka thomol mo lai chuan ke pen thom ka hreta thut maya ka hnunglam kan hoile chi mai chuan ama zana ka tleirol mu ngei mai kha ka hnung luka chun lo ding reng mai chu ni in zoimuanga kalin tukver lam chopana tukver bula thlen chuan a phun sep sepa enge soi hriat tuma ka pakal hnai don chi tia chuan a taksa chu aral tial tiala a tham ral zui ta ni tin kan thian pa chuan chu kan thona company a chua san dona chuan a thil ton mak tak chu min hril ta ni ka thil ton le hriat mak ka ti deuh deuh te thingtlang omlai ti mai te ang lui ka le ram wa hi ka hrat ve thin khop maya tuna po kala hratin kala kal zau zau fowa voi khat chu lui kan kala sangha vuak tuma kal kan ni mi panga vel kan nia mi pahnin thingzai ho rian a hlui an siam tha keni chuan ru kan kenang ang chu deng turin a thlang lo ka lui lam chu kan pana ru kan han deng som tran chau tia khan kan chhaklam oi panga tang hian leimin na salutuk ang mai hian a ri hum hum maya kan han mu phak luka po himte chu a chelop lop mai kan bulero chu ron thlen ti reng reng anei thei mi alowa voili ngot chu alo thleng mayang a tin kan tlan che manani
ngai kan ole tlang deuh to tia chuan kan ti ngai kan han ti tran le a kan in deng zo ru kan han thla ka sangha po an rui tran tia chuan man tumin len sual le bucket te nen luidung chu kan zo thlata ni hetia kan zo ruin a hne chin om to kan thleng thla kan han nga le deuh chung hian kan pialam ngo cha lama chuan an kuk le ngek ngek maya kan thian pa pakhat kuk ve tum akuta kadomla akuta dom lai chu kawa hup manani kuk ve ta se enge kan tonang ti tun thleng hian kalangai tua sangha kezi ni om vel thewa insem thei tur kan mana kan du tok nuwa chuan kan ho ta ni khothim ma chu ku khian min zuya khuwa chu athim to in lama la hlatla chuan phun ri ser ser le na tua rum nge eng rum nge hria chi lo hian kholu don thleng chu min zuya in thlen ma chu kanin bethlem hlum khop mai panina Friday tlaiania ka bike self ball cheta wangin zodin bastan kong noya ka siam tira zin chuak tur kania zin chuak tila kan sangha manna khuwa bok hian Sunday man tum kani tlailam daruk vela anzo thei shama man moem em lo chuan ka chuaka bong ko na tangin zan lamdar sar le min som panga vela ka tumram lam chu ka panta ni ka tlan tluang khop maya khuwa chu anwamin ka zuken po kong laka ka in zeu zewa ka tlan zela sakor hmui tuai tlang ka thleng chho tre pang tia chuan ka bike chu a hniam suai maya ka tlan chak thei ta reng reng lo mai number 1 po chuan a po tha thei me lowa ka bike hi Pulsar 200 ania keima hi kezi somruk panga vel lek kani boxi amak ka ti ngei maya ka tlan lui zela tlang zol ka thlen thleng chuan ka tlan hlei thei mi lowa akal to chuan in hrianga atlang zol chhuah dawna chuan kong chho number 1 lak ngaina tur om lo hrim hrima ti chuan tuna hliap pui an siamna zon ka thlen chuan ka bike po chu apa ngai ve le ta chi mai ni heta hian zandar kwa vel ani to karinga in ka thlen khan kwalem ni som panga vel ani tlat maya ka hoilet ngam thlot lowani ka han soya kapite thenom mi kapite thenom mi tlangwal pakhat po hetiang chi a hian alo tong ve to ni ome ka kalma zan ni ve le ka ton kha ani le ngal pathumna thla ai ti vel hi kala hriat ngai ni lowa voi khat chu thingtlang lama bok ka thian pa hian sawa ve pa vokcho alak na kal ve torin miran soma zanlama chakai che tun tum kan ni thowa ka zui ve ta lom a vokcho lak tumna kan va thlenga anin vokcho la kein erganin sawa kalo vea are tlok tlok mai hi ni rengot mai ka tur ka hmu lo wangin ka thian pa chu ka pan chho le ta rengot maya ka han thleng chho chu alo hoi phok hru hru to maya ka han fiam hluta lo nei wa ang ve inar thleng thlenga apar hok hok le ka han tia akut hian ngoi tur chun min lo signala miron hril ruin ngai thate min han ti chu kan pia luka chuan patling na tura ruma thosoi soi ri kan hre ve ta ka hlau ve ta khop maya ho ang ka ti ngala ma se ni chuan vakal chinang mi anin ti palani anga tia hlau chung chung chuan kan vakal ta thom lo chuana om vel kan va thlenga engma hmu tur chu om box si lo thom la chu kan kalsan lama chuana in son ta dai maya kan vakal phei le a kan thlang lama in son le thin box sia lau tak chung chuan kan ho ta ni kan ho ko nga hian luite pakhat kan han thleng chu sar thli hi na salu tuk mai hian a thowak vak maya chaklu tuka kal chung chuan in kan thleng ve ta ni chanchin kan hria dana chuan mi pakhat hi an thlama alo in kap hluma lo nia kan thom hriat na nen a in ka hlavia bok nen in lai chin na anei thengem o kan ti mai thin ani palina kapu hi kan sarnat na in rei tak dam doina om towa kan buain phai po kan pan na sa ma se kan thu ni meu hek lo le min boral santa hetianga amboral don zana hian kamu manga mi pakhat korwar ve kha hi thlan mua lam ko kin ka hmuwa
atu ka chuan in khom lain Sunday a chuan kapu chu boral ta ni he ka thil mu hi kapu nu kapi dorpui Zion Street ami a boral don point ka mu to a ka mu hi angai ania ka mu na thlan mo le ro adang thung ani pangana zan khat chu mithi kan neya kal rual tir le khor in riak thei rual vel kan ni lai ani mithi na tlaiwar tur chon chuakin dorte a eng emolam pain ka han thu ko muanga dar som le chan ve vela chuan kan kalta hetia ka kalta hi mei che pakhat kan thianu tho tila kan aya rual udeu chu alo kal tel ve a amithi te nen hian anin thenom hnai angreng khop maya athi ma boruak vel eng emo soya keini rol thar thazanen eng he huwa kan ngai saklem lo kan luta kan hna thiamang ang te savein dar po chu alo kal chak viau mai thingpui le chang thop an lo sema heti lai hian so chiar an la siam ngai lowani kanin zo chu zunzung turin kan chuaka kan nula kalpui po lo chuak vein na lut ngam to lowa min ho pui mai te u hanuam lo kan mithi ber arwang kha kan mithi ber khan arwang kha akil ve tlat maya miran mel le kur thina ati tlat mai kan ho pui ta hemi zan le ria jana chuan engma kan tong ve ta lo azan ni na chuan kan riak lu tur chu kan ri dar dar le to walu pa ten tong trai na hun an man zo dar som vela chuan kan muta maya kalo mu hil ngal mai niang chu kabulamu ka thian pa chuan min han kheu har chuan engai tu lo chuan dar kanina jingda ni vel chi lo ni ka thian pa ka ven chuan phok sha mai hian ngoi tur chon min lo ti le ta kan ngai thla chiang ve chu kan riana chokalama tang chuan bai tui hobri soi ang mai hian arita soi mai le a hnu dewa chuan pen ri thlep thlepa pon lama chuakang chi chuan kongkhar komchar lama mu phak silawa chuan ari trial le tamaya ma se are re lo khop mai lo lu thomom si lo chuan aron hop le a chhuwa dan ngai na chuak le ta ka hriat china voi nga lai chu hetiang hian a oma zinga kan tho chuan zan re lama hot lai ho in tura ta nan ti thingpui an da chu in riak hot lai ommi si lo in ombok si lo chuan azat ve ai tam ma chu alo phai du maya a hot lai ber po som pakhat man an lo ho ni sia mithi chung te la lo thowa ti tu ni ta se in riak ho paltang nge ngai bok si an komchar lam na chu phul ro pha mihring in a ra chuan ri tu the ania kan bang bo hlum khop mai kan soi tel lukanga zan nga ka riaka a thom hi zan tin hian angai ni ji amaya engma poi khoile chet na ani lem no wang hian enga ma kan ngai talowa riak tluan ve par hremi alo po anom bok azan lina chuan kan nui hnem hle mai hei hi ze tel luk ka du hetia soi anom ta ka hian a ming tak tak hi lalun sanga chu kan pia dewa amua thom om le ang tin amu hi lowa room lama tang chuan a om tangai mai azona chuan topin alo mengam lowa alo in lukhop te maya aron zo chhota a oma thlen chuan a tho thangam to lowa ama soidanin thile thi tinan hong thut mai chu an zo te no te chu aleng luk maya kan nui dar mai ni parukna kapu aborala kapi kanom puya kaunau te chu kapa te bula anom vek thung ke hi katet lai poa api fa hi kanirngot renga kapu aboral hian kompui ta ni tun thleng hian kapa te ai chuan kalangai tho rengani voi khat chu adam lova damdoina karia puya kani hi staff nurse nin damdoin hnaya hian pasala neya damdoin mingero ka thup mai ange chuta tang chuan cho hi mino kenin in bual lampo kan zokin bual mai thina kanom rei khop mai kar ni le achan ve vel kanomin ka hria omrei tanana na chu wata po katlang nelin sammet thin lo ni ve bok nen damlo sammet chuan mino ko lor ve na sa thin khop maya sai chalpa accident awanga lo om phei chu
anom rein amet lo rei box sia acha tha thei si lo nen chawhma thaka sam kan me tani nurse ho la chuan milo ko phar ve sek boka tuilum khai le engemawa ka ti thei zonga chuan ka buai ve khop mai asam ka me sakpa naw ompui tu ve thonen hian kan pui lop zela zanlam duty chuan nuaman ti ve khop mai kapi ka ompui la ngai tu omni heklo le kanom na wat pi alama tang chuan samme thin kha tunge kanwa momo che ve ti nurse pakhat hian min lo kowa kanom na wat hi or thoni tain ka hria kawakala putar pakhat hi samme lo ngaya kawa me sakdon chuan putar chuan wala a thei to ka moi khano niang tunbak chu ka me to lo mai thei ania tin anui huk maya kela chuan kapu nurse duty ta hian an a chil tur khop cheno niang tin ka han fiam ve zo maya asam chu ka me ta ado hle maya a soijin de mai chu nal deuh khan han met la kaloboral palani poin ka hran kan de yang che tin asoya kanui hak thina kan me zo chu ka phei chu dar som pakhat le achan ve jing lamania kan ni lo chhobok nen ka hoi kho thong duwe tin poisa kadila basa chuangin kapu dam laya kanin pui ber Zion Street lam chu ka pan ta ni tuna chuan kanin pui hi kapu te u naw pang ber mingin LBL market ti ani towa in bualin chhun thing pui te kain zoa chuan kapitei chu mang thain damdoi lam chu ka pana ka han thleng chu an lo ri lai mai putara asam ka me sakpo nilum ain in chung zol a chuana kong kapuya chu nilum alo aya milo nui vur mai ngai that lo na nei lem lo chuan kapi omna lam chu ka pan ngala kapi chuan jinglama asami me sakha ana zuala tin milo hril thut mai chu ka phok hle maya sota in chung zol bula karon horeng sia ka han te chu ani po chuan makati ve ngei mai ti chuan putara te room chu ka vatlan phei ngala anlo bor laya oxygen te hanlo peya ka mu laya akor ha kang chi kha lo la habok en rei lovin ka phei le ta sailawala chuan zanin chu mi khwal du omwak lo kan nei mel tin fiam thoin lo soiluam boka dali vela chuna chatla fel ta niang chu ambulance te an ko taroi mai ngai thalo tak chon cho te ka eya zanlama lo ni chuan ka dan pa ngain crossword ka thai lea dar som vela chon lai tan down to wangin kamu mai maya kamu hil thei mi lo le ngal a then chu an nar barbar to tia chuan corridor lama chuan a pen rita thlep mai le kamu lui renga a pen rangin a ritlot to maya a hnu dewa chuna re le ta kalo mu hila kapuan sin lai chu lo pot sek omang mai hian ein hlim le thina har chiang mang lo chuan ka sin thale mai thina a rei hnuwa chuan ka har chiang ta ka han en nak chuan putarang nge mai chuan kamun na khumong lama tang chuan a lo pot ni hmiang ka ti mai a kor hak ngai lo la ha in milo nui ho mai ni chu ka au thut maya midang an lo harwal chuan a bole ta mai box sia keima point ka zungam to lowa sai lo wakati sai chalpa ompui tu pa khan minjun pui ta ni kathil ton te kan thil ve chu ani po chuan alo mu ve tho chu ni in aom nalama alo kal lo wang khan arukin alo en renga a mu dan chuan lungai mel deuh si hena thlek reng chea a hnuwa thua ipuan kha a khoi om chu ka hrelo na in ipot le thin kha chu ka hmu che minute nga vel chu ibula khana om min han ti mai chu kabula iriak thei ka tia hemizan le atuk le zana hian kan riak dun ta ni kan chua don zan ni vel la oma hian kamu mangne ka hrelo kamun na ngaya kalo muwa min lo tlo lea biak katuma engma soilowa min nui chungin alu khoina bungau maya asam ka me saklom thua soina ni hmiang ka ti tamai ni kongkha inkhari trial chuan ka ba muwa a chuak tur phe huai ka ba mu manani ka har chian chuan ka thlan vek maya ma se keima tak chuan vot ka ti khop mai ka mang nge ti ka chian lo na chan chu
amanga khatia mai chana mule nila chuan ka aule ngei ka ring sia hemi ba khi chu tun thleng hian putara hi ka mule to ngai lovani ka u nau pa thil ton mak ama soyang hian soi chhun zom maila zan khat chu exam zo zan te ni boka kan thian ho chuan ria khom kan tum ta ni kain chu alaili berania wang chuan kan inaria khom tur chuan thuthluk na kan siam ta hemizana hian zu te kanina wangin kan noi tlang ve hle maya mani chawa inlua kania wangin ven thon tur vak kan nei lo bok kan rui ve hle mai ni kan du to kan len hnuwa chuan kan ho ta ina kan hoa kan mut fel meu chuan dar som pahni le achan ve alo ri der to mai kan rui deuh wang chuan kan mu hil theilok lo nen phone chu kan khoi deuh renga FB ate lutin thlasang thon thu te chu ka chiar vela chutia ka chiar char char lai chuan kabulamu te pahni lo ngai thlave char char anga ka ngai te chuan an lo ngai thla to ozong lo maya milo mu thil san vek to chu ni in ka thil chiar ka hlo ve deuh awang chuan ka thin chu arim hle maya sana kanen chu jinglam dar ni chu alo ri der to mai hemizan hi chu kamu hil thei tlat lo maya ka thil chiar lai la chu ka chiar chhun zom ngam chi to lowa ti tur chu awang to nge mai ka thian te pahni la chu an mutuina saro pui mai si chutia ka chiar ngam tak si lowa chuan group atang chuan chuakin chat kan me chu mak tak main thlasang thon thu ka chiara asang ber mingang chi chu alo la hring tlat maya oi karei minlaron inbox zui ani chu tunang huna te tinge milaron biak le ka tiril ruwa ama se sport chu ka hongra pangreng hle maya in la pa tak chuan kan hong ta le ka sangal pap mai ka chanchin hi engwanga chiar ngei ni aron ti ta ni chu ka mul thi chu ading ngal chur chur maya ka thian te chu ka soi ngal vak vaka ma se an har zo to si lo ka phone po chu kon ngam to lowa kain lua hi alian vak lowa alum po alum hle maya hemizana kher hi chuan kain ai vot hi om lowang ti tura vot ang hian aron omta ka khur zoi zoi hi ni ber mai ka rui chu are chiang kher maya ka ngai chu a tha thei to lowa muthil lui tumin kan mudon thina kamu fel man chawang tia kan barum lam thom mak tak ka hreta nu pakhatin no panga bual ni om tak hian tui chu ain lei ri kar kat maya no pang nui thom te chu ka hreta ka hlau lu tuk chu chet po ka chengam lawa rei vak lo nuwa chuna re ve maya mut ngam na chi ani to lawa khumong lama chun ka thu renga he zan hi awa han rei take chutia ka thu jeng lai chuan ka zun chu aron chuak ta tlat mai le awa han seom take ama badruma thom ka hriat kha ka benga chuna cham reng maya ka zun chu a chhuat to ema wang chuan hlau chung chuin kan kalta ka badruma kan lut chu a thang huam ni mai hian ka hria kara pangreng hle maya man mo tak chuan kan zunga ka zung zo ka khumlam kan pan chu karap lutuk ka khuma chuan mi pathum an lo mutlat mai le ka mutna lo mu chu tunge ni ta ang ka khor ngal zoi zoi maya ka en reng lai chuan thlina takin a ron thoa ka in chu mi thi troi rim na mang hian a khat tlat maya ka khuma lo mu ka en renga mei khuang hian aral tial tial maya mi thi to rim nam po chu are ve ta ni ka mutna po chuan ka mungam to lowa khumonga chuan ka thu renga reivak lowa chuan khuwa chu aron war ve ta ni ka wa han lom tak em ka thil ton zong zong te chu ka thian te chu ka hrila chu in po chu luareng chia ka ngai lo wang chuan kan chuak ta nga la tun thleng hian kalpo ka kal le to lowani kanin lua ka chhuwa chan tanga kumsom hnuwa chuan nupui te nein eizon na sang sang te ka dap ve ta ni tuna chuan khang ka thil ton te kha makti lama thok to zo ka launa em ka nei to lowani